Min hruaikhawmtu Lalpa Isua hming fakin awm rawh se. Amen. Pathian thu kan lo chhiar hmasa ber ange. Ezekiel a bung 80 chang 23 kan chhiar anga tichuan Psalm number 160 na chang 15 kan chhiar leh dawn nia. Ezekiel a bung 80 chang 23 kan lo chhiar ange. Misual thihna ah hian lawmna reng ka nei em ni? Tih kha ni se, Psalm number 160 na chang 15 ah A mi thianghlim te thihna chu Lalpa ngaih chuan hlu tak a ni. Kha kha kan chang inhmahna tur a ni dawn a ni. A mi thianghlim te thihna chu Lalpa ngaih chuan hlu tak a ni. Tih nia kan Bible hman laiah Study Bible, Mizo Study Bible chhuak thar ah hian amah ngaihsaktute thihna chu Lalpa ngaihin hlu tak a ni ti thung a, a mi thianghlim te tih lai kha amah ngaihsaktute tiin min dahsak thung a ni. Le kan thuchhiar te Lalpan man min sawmsak rawh se. Amen. Vawinia hun ropui tak mai Pathianin min han hruai kai a, min han hruai thleng a, a lawmawm a. Tiang lungphun programme han siam te hi a er a er a ngai thin a, a ur a ur nasa tak a chhungkua inbuatsaih a ngai thin a. Chutiang hun lawmawm tak he chhungkua in kan rawngbawltu kan missioner te chhungkua in an han tawng hi a lawmawm hle in ka hria a. Tichuan hun hmang tura ruat ka nih khan thawhlehna chungchang ka sawi tur em ni ang tih ka ngaihtuahna ah te an lut kual zung zung a, amaherawh chu helai Psalm number 160 na a mi thianghlim te thihna chu Lalpa ngaih chuan hlu tak a ni tih lai hi ka thinlungah a tla lian ta em em a, a bo nei thei lo va, chuvang chuan engpawh ni se thawhlehna lam thu te pawh sawi han chak viau mai ila, thihna chungchang a mi thianghlim te thihna tih chu ka ngaihtuahna khan a ri ta tlup tlup mai a, chu lam hawi chuan thu han sawi kan tum ang a. Dar khat a la ri lo va, ka sana hi a hma deuh hlek a, 20 leh minute 40 bawr vel a nih ka ring a, la hma hle mai a, tlai dar thum ruai hreh tur kha kan ni a, thu han sawi vak kha a chak awm khawp mai a, a chhan chu vawiin hi thenkhat chu ka thusawi in ngaihthlak vawi khatna leh in ngaihthlak hnuhnun berna tur pawh a ni thei mai thei a. Chuti zawng a han ngaihtuah chuan thu han sawi teuh mai kha a vei zawng zawng te leh umm rilru awm awm te han sawi teuh kha a chak awm a. Amaherawh chu kan sawi fo angin tiang hun hman ni khuah rawngbawltu rei tak tak thusawi hi lawm kan hlawh vak lo va, lawm hlawh lam ai mah chuan a mawl mang e, thusawi chin tawk a hre lo mang e. Tih hi kan hlawh ta thin a, chungte ni vang chuan rei lutuk lo han ti la tla chawp a, a tla chawp han ti la le umm a awm tawk ti mai ang aw, ka rawn en kual ang cheu nga e an ngaithla ning deuh tawh e tih hunah khan kan kawt hung mai ang a, kan khar mai ang a, chhan chu kan awm dan atang hian kan la ngaithla tui em, kan la phur em, kan la ei em tih te kha kan chalah te kan mitah te khan a inziak zut zut zel a, chuvang chuan a awm tawk a kan ngaihah khan kan rawn ti tawp mai ang a. A tha ang e. Le Ezekiel-a bung 18 ka rawn chhiarah khan misual thihnaah hian lawmna reng ka nei em ni tih a lo awm a, a rapthlak hle in ka ti a. Vawinia hian Pathian thu kan sawi thin dan fo leh rawngbawltute leh rawngbawltu kher lo pawn keimahnia kan inhriat danah chuan Engtik ni ah maw chuan kan la boral theuh dawn a ni tih hi kan inhrilh dan leh kan inchah thin dan a ni a. Amaherawh chu chumi tawk tura inrilru lama inbuatsaih erawh hi chu kan tlem hle siin a lang a ni. Chhan chu kan sawi fo ang khan midang chunga thleng tur angah te kan ngai a, kan chungah la thleng ve dawn a ni ti mah ila kan ngaihtuahna erawh chuan chu chu a dah tak tak phal lo va. Mahse, ka ti thin a, tunlaiah ka sawi ka sawi a. Helai Churachandpur keini pawn kan rawn bial a hei bialtu pastor niin engtik ni emaw chuan hmun dangah kan la awm anga tah chuan heng laia kan bial mipuite aia kan lo boral hmasa a nih chuan telephone te tunlaiah chuan a chak tawh a internet te whatsapp te a chak tawh a engkim tah chuan news te an lo chhiar a a nih loh leh telephone te an lo dawng anga in bialtu pastor ni thin kha a boral ta si an tih hun hi la awm dawn a ni. Chutiang chiah chuan kei paw'n heng laia Kohhran te ka enkawl thin kan upa te leh kan member hmangaih tak te ka ka enkawl te leh anmahni pawn hmangaih taka rawng min bawlpui te hi engtik ni emaw chuan bial khana ka awm hunah khan news hmangin emaw ni telephone hmangin emaw ni i bial chhunga upa te khin an han ti ta mai ila upa vula kha a boral ta si tih hi ka hriat hun a la awm dawn a ni. Kan zavaiin vawiin helai huna lo kal khawm te hi helaia lungmawi tak Kan hun ang hian kan chhungten kan lung an la phun ni a lo thleng anga, chhungkua kan la inkohkhawm ni a lo la thleng dawn a ni. Chu thihna chu kan chungah la thleng vek tur a nih rualin mihring ngaihtuahna chuan ngaihtuahna kawng khatin ti hian kan han dah tawp a, kan thi anga, kan tho leh anga, mifel chu vanramah kal anga, mifel lo chu hremhmunah kal dawn a ni tih kha kan sawi dan tlangpui a ni a. Chu chu a dik pawh a dik a. Chumi tlukpui chiah chu mi a lo thih hian Lalpa lawm a mithi an awm a, Lalpan lawm taka chu thihna chu a pawm thei leh mi an lo thih hian Lalpan chu thihna chu a lawm theih hauh loh leh ama ngaihtuahna, ama thlirna zawna thil lawmawm ni miah lo hi a awm a ni tih Bible-in min hrilh ta a. Chu lam hawi chuan a ni vawiin thu ka sawi duh chu ni. Lalpa ngaihah chaw pawh a lo ni lo, chhungkaw ngaihah pawh a ni tho, ram leh hnam ngaihah pawh a ni tho. Chhungkuaah pawh hian han ti ta mai mai ila, tumah ui awm lo, ui awm lo an awm lo a chhungkuaah. Misual ber pawh kan chhungkuaah misual a eng emawni zuk leh hmuam rui theih thil tha lo, damdawi leh eng ilo an tih lai chuan A nu leh pa te thenkhat thinrim lutuk leh tih ngaihna hre lo te chuan i ngal hi khawng thliak ila chawm chei lai ni mai te hi an han ti thin a, chutiang chin hriat ka ring fo va, a awm lo thei lo ni nu leh pa han lungawi lo tak tak ah chuan faten damdawi te ruihhlo te su ten han rui a an han lungawi lo lo tak tak hi chu a mualpho pawh mualpho tlak e, i ngal te hi khawng thliak ila vak thei lovin awm la. A chawm chei la ni mai ten han ti a. Mahse chutianga chhungkua fel lo ber leh tha lo bera kan ngaih te pawh hi an han boral meuh chuan chhungkuain kan sun a, kan tap a, kan lungngai thin a. Amaherawhchu chhungkua rau rauah pawh mi fel vak lo kan chhungkua boral kha kan sun dan a nep tih a ni lo. Officer lian zawk te chhungkuaina kan inhnahna te an boral chuan chhungkua tana kha thihna kha A hlut dan leh channa nasat zia kan thinlungah lo lang thin a ni kha tiraw. Ka pa i awm loh chuan engtin nge nia? Nang i kan innghahna i ni si a ka pu. E, nang i kan innghahna i ni sin. Khawtlangah pawh nangmah vang hian chhungkua kan lang mawi asin kan inti a. Chu chhungkua thihna rau rauah chuan chhungkua pawh a lak tlak vak lo leh a fel vak lo thihna ai chuan A a officer lian zawk leh chhungkua kan innghahna, kan intumnunna, sum leh pai la luttute leh kan intodelhna min siamtu chhungkua ropui taka min hlangkaitu thihna chu kan ngaihah chuan a hlu zawk tlat a ni. Kan sun lo, a fel lo kha kan sun lo ta tihna ni lovin maw? Kan sun vek a, mahse channa kha a nasa a ni. Chhungkua chaw a ni hauh lo mai a, ram leh hnamah pawh lo ni a ti ru. Vawiin helai hmuna lo kal khawm thenkhat te hi chu lo thi ta pawh ni ila, a a hmar hnam a nih loh leh a vai phei hnam, a gang te hnam, a paih te hnam tan chuan channa nasa tak a ni kher lo mai thei a, a lo ni thei tho bawk a, ka hre chiang lo cheu a, mi ropui tak tak pawh kan lo awm mai thei a. Chuti lai erawh chuan kan rawn hriat theih chinah hmar hnam zingah han ti ta ila, Pu Rochunga Pu Dai teh te chu Mizoram thleng pawh kan lo hriat a, Parallel Bible a chhuah theihna tur atan te a hma te han la a mi ropui kan lo hriat kha a ni a, a boral laiin kan awm lo va, mahse a boral kha chuan hmar hnamin insunin ka ring. Hnam pumpui tan channa nasa tak a mi thianghlim thihna chu Lalpa ngaih chuan hlu tak a ni tih ang deuh khan a hmar hnam tan chuan kha thihna kha thihna hlu tak a ni tlat a ni. Chutiang deuh chuan khawvela mi ropuite. Thil ti thei tak tak ten lo boral a, khawvel in a mi hriat te chuan boral chuan khawvel tan chuan chu thihna chu thihna hlu tak, channa hlu tak a lo ni thin kha a lo ni a. Vawinia hian chutiang deuh chuan nang leh kei hi engtik niama chuan helaia lungmawi tak kan phuna kan awn tur ang deuh hian Kan la boral ve anga kan chhungten kan kan lung hi an la rawn phun ve dawn a, kan thihni ah program ten la rawn hmang anga u leh nau ten lo kal khawm anga nichina kan sawi tak ang khan news te lo darh chuai chuai anga chhungkaw group ah te kohhran group ah te kan thih thu a lo thang anga chutih hunah chuan chhungkaw ngaihah khan kan thihna ram leh hnam ngaihah kohhran ngaihah khan kan thihna kha thihna hlu a ni angem? Chana nasa tak a ni ngem tih hi vawinia inzawt ila kan duh phawt a, chumi aia ka ngaihhlut zawk leh vawinia ka thupui kan inhmana tur zawk chu chu kan thihna chu Psalm number 60 ngain a sawi angin Lalpa ngaiin thihna hlu a ni angem tih hi ni ta a ni. Ezekiel-a khan engtin nge tih misual thihna ah hian lawmna ka nei lo tih tawp. Chuti nih chuan mi kan lo thih hian Kan kalna tur van khawpui siamtu Lalpa ngaihah pawh hian hei hi chu lo boral tawh mah se pawi lo ve a tih leh a ni hi chu aw la thi lo mah se la a va tha zawk em, a nun insiamremna hun te la awm thei ang em, chhandamna la chan theihna tur atan hun tha te la awm thei ang em a tih hi a awm thei dawn tihna a lo ni ta a nih chu. Keini mihring ten ropui taka kan inthlah liam leh Amah hi chu a va ropui em? Amah hi chuan thil ropui chhungkua leh kohhran leh khawtlang tan leh ram leh hnam tan min thihsak a. Chuvang chuan a ni thih nei chu a ropui em? Kan tih aia pawimawh zawk, Lalpa ngaih a thihna hlu, Lalpa ngaih a mi thianghlim thi kan ni dawn em tih lai hi vawinia hian kan thinlung a awm se ka duh a ni. A mi thianghlim te thihna chu Lalpa ngaihin hlu tak a ni. Chuti nih chuan. Lalpa ngaihah mi thianghlim kan tling zo dawn em nang leh kei hi tih laiah khan ka sawi lut chho ang a, tichuan rei lo te ah ka thusawi tur ka zo mai ang. Lalpa ngaihah nang leh kei hi mi thianghlim kan tling zo ang em? Keimahni kan inngaihdan leh keimahni kan inhmuh dan ni lo, upa tanah kan rawngbâwl sak mipuiten min hmuh dan ni lo, Pastor tana kan rawngbâwl sak kan upa te leh mipui ten min hmuh dan ni lo. Lalpa mit hmuhah, Lalpa ngaihah mi thianghlim kan tling zawk em tih hi pawimawh dawn ta a ni. Chuti nih loh chuan kan sawi tak ang khan kan boralna kha Lalpa ngaihah thihna hlu tak a tling dawn tlat lo mai a. Kan thihna kha Lalpa ngaihah thihna lawmawm tak a tling dawn tlat lo mai a. Chuvang chuan miten min hmuhah a lang mai a rawngbâwltu tih ang deuh khan Mite min thlirna zawnah chuan fel tak ni ang a lang si. Kohhran thil pek leh inkhawmna chungchangah te leh rawngbawlna chungchangah chuan mi zawng zawng aia hma hruaitu ni si. Amaherawh chu kan thinlung lam leh kan ngaihtuahna lamah khan Lalpa mithmuhah thianghlim hauh lo te kan lo ni em tih te pawh ka inngaihtuah ngai ta nih chu. Aw, a lang mai a rawngbawltu ni lovin, dan ang mai a rawngbawltu ni lovin tiang deuh khan. Hei mawhphurhna hian mihring hi society ah chauh ni lovin kohhranah pawh hian thui takin min kal tir thei a. Lalpa min hruaina leh Lalpa ṭih vang ni lem lo pawh hian miin mawhphurhna a chelh avangin leh amah chu mihring mihrinna mi fel ve hrim hrim a nih avang pawhin Kohhranah hian miin thui takin rawngbâwl hna, Lalpa rawngbâwl ni awm ang taka lang si hi a awm thei a ni tih hi a takin ka hre tawh. Chu chu ka va zawh chhuah pawh ni chuang lo, ama insawi a ni. Mi fel tak a ni a. Officer lian tak a ni a, kan kohhran upa a ni. Rawngbawlna pawimawh tak tak Khawmpui Liana te thusawina hun te chang thin a, a thusawi te chu kei pawn ka ei em em a ngaihnawm ka ti thin a. Amaherawh chu ama tawngka ngei atangin khang Khawmpui Liana thuhril rawngbawlna te ka neih lai thahnem ngai taka rawn ka bawl lai khan thlarau thianghlim ka la nei lo a ti. Mahse. Rawngbawlna ropui tak chelhtu a kan dah kan upa kha a ni tlat si. Rampumua Bakhawmpui liana thusawi tura kan dah kha a ni tlat si. Chuti nih chuan felna in thui tak rawng a bawl tihna a nih chu. Mawhphurhna chelh avangin thui tak rawng a bawl tihna a nih chu. Mawhphurhna chelh a lai khan kha tih lai khan tehkhin nan ah lo boral ta se. Kohhran min hmuh ah chuan mi thianghlim, upa fel tak, mi ropui tak kan chan a ni a. Mahse Lalpa mit hmuh ah chuan a mi thianghlim, mi fel tak erawh chu a lo la tling zo si lo tihna a ni chu. Vawiin ah hian keimahni ngaihdan leh kan inthlir dan leh kan mipuiten min thlir dan ni lovin Lalpa mit hmuh ah hian mi thianghlim kan tling zo ang em? Chu kan lo thih hunah chuan chu kan thihna chu Lalpa mit hmuhah chuan a hlu ang em, a lawm tlak ang em tih hi kan kan rilruah lo awm se ka duh a. Hei Bible kan zir theuh thin a, Kristian kan ni a, kan rawngbawltute leh speaker zawng zawngin min kawhhmuh thin chu Nang leh kei hi kan lo pian tir atang khan thlahtute bawhchhiatna avangin mi fel lo vek, mi thianghlim lo vek kan ni tih kan sawi thin a, a dik a ni ti ru. Chu chu Lal Davidan a lo sawi a Psalm number 50 pakhatna khan. Khawvela mihring zawng zawngtu pawh mai hi a lo pian chhuah tir atangin thlahtute bawhchhiatna avangin a lo pian chhuah hma nu pum chhunga awm lai atang rengin sual fa mi fel lo a lo ni sa a ti a. Kan zavai hian mi thianghlim Tling zo lo kha kan lo ni ta vek mai ni. Chumi chu kan lo chhang lian chho zel a, kan lo chhang lian chho zel a, chutah chuan Lalpa in thianghlimna tur min pek, Bible a awm dan tur min kawhhmuh tam tak a lo awm ta a. Chumi Lalpa thu angah ni chinah khan engtin nge Study Bible khan a tih kha, amah ngaihsaktute thihna chu Lalpa ngaiin hlu tak a ni. Lo nung chho zel a, damchhung hun lo hmang a, Lalpa ngaihsak a, Lalpa duhdan a nung a, Pathian thu min a, a nun hmangtu a, Pathian duhdan anga a nun hmangtu kha Lalpa ngaihah chuan mi thianghlim, Lalpa ngaihsaktu lo ni chho thei dawn tihna kha a lo ni ta. Chutah chuan Korin mite kha Keini ang nang leh keimah ang tho a mi fel lo an lo ni ve a. Korin lehkhathawn pakhatna ah khan kan en chuan bungruk chang sawm velah khan Korin mite hi tun hma chuan mi fel lo an nih thu kha Paula hian a va hrilh khawl khawl mai a. Paula hi a tawngkam hi a then laiah chuan enge A nem that lai leh ei tur thu ngaihnawm tak a sawi lai hian a thenah hi chuan a thu hi rum thei khawp mai a. A nih loh leh mi fel lo te chuan Pathian ram an luah lovang tih hre lo em ni? an ti phawt a. Bumin awm su in ngaih hmang te emaw, milem betu te emaw, uire te emaw, mi hur te emaw, mawngkaw hur te emaw, ruk hmang te emaw, mi duham te emaw, Zu ruih hmang te emaw, mi hau hmang te emaw, hlep ru te emaw in Pathian ram an luah lo vang an ti zui a, sawi khawl khawl mai ni. Tin, nangni thenkhat chutiang mi in nih thin kha an ti zui a, Korin mite kha, tunhma chuan nangni kha chutiang chu in ni, hlep ru in ni thin, ruk hmang in ni thin, zu ruih hmang in ni thin, Mi hur in ni thin, mi lem betu in ni thin, inngaih hmang in ni thin, ruk hmang in ni, mi duham in ni thin a ti. Tin, nangni thenkhat chutiang mi in nih thin kha nimahsela Lalpa Isua Krista hmingah leh kan Pathian Thlarauah chuan tlenfai in ni tawh a, tih thianghlim in ni tawh a, thiam chang in ni tawh a ti. Lalpa Isua hming fakin awm rawh se. Chuti nih chuan. Korin mite inang leh kei ang tho a thlahtute avanga bawhchhia ni thin lo nia kha thil sual ti tura anmahniah chuan pianpui a lo awm a, an ngaihtuahna chuan sual sa lo piang kha. Amah chuan ruk hmangte, hlep rute, inngaih hmangte, milem betute, mi duham ni thin te kha Paula chuan Lalpa Isua Krista hmingah leh kan Pathian Thlarauah tlenfai in ni, tih thianghlim in ni a ti. Lalpa min hmuah in lo thianghlim tawh a, chuvang chuan thiam chang in ni tawh e ti zui ta a ni. Korin mite hi khawiah nge Paula'n a phun a, engtin nge kohhran an lo nih tan tih chu Tirhkohte thiltih bung 18 ah kan hmu a. Tirhkohte thiltih bung 18 ah khan Paula'n Korin khaw kohhran a phun dan kan hmu a. Chung Korin khaw kohhran te chu thlahtute bawhchhiatna avanga pian tir atanga mi fel lo, Lalpa ngaia mi thianghlim tling zo lo kha mi thianghlim an lo nih theihna tur atanah chuan Lalpa Isua Krista hminga ti thianghlim an lo ni a, tiin Pathian Thlarau a tlenfai an lo ni a ti a ni. He ka sawi tum chu tikhan a chiang ang. Vawinia hian. Lalpa hmaah mi thianghlim kan nihna tur chu Lalpa Isua Krista hmingah leh Pathian Thlarau a tlengfai kan ni lo ngai ta a. Kan sawi tum chu lang rang tawh mai tur khan. Keini chu thil dang kan sawi vak thei lo, kan sawi kan sawi a, kan inngahna ah hian kan kual lut leh lo thei lo va. A chhan chu vanram kan kai tum chhan kha a ni bawk si a maw? Mi thianghlim nih kan tumna kha chu chu nia. He kan mihring fel daih chuan kan fel lo lutuk a. Lalpa mah hian tumah khawvela mihring hi ama fel daih in a tling zo lo va, a fel zo lo va. Amaherawhchu khawngaihna chhandam ni turin kan inring a. Chumi Lalpa khawngaihna chu kan chuan amah in tih tur min pek kan va tih hian kan felna avang ni lovin Lal Isua khawngaihna avang zawkin chhandam niin kan inring a ni. Chu chhandam kan nihna tur, chu mi thianghlim kan nihna tur, tlenfai kan nihna tur chu Lalpa Isua Krista hmingah a ti phawt mai a. Lalpa Isua Krista hminga tlenfai kan nihna tur, tih thianghlim kan nihna tur chu Lal Isu kan va ti ringawt ang a, kan va tawngtai ang a, kan va inhlan ringawt ang a, kan va hnenah chuan kan va intilut dawn nge? Engtin nge tlenfai kan nih dawn? Korin khaw kohhran phuntu Paula hian Tirhkohte thiltih bung 22 ah a testimony a sawi a. Tah khan a sual tlenfai a nih dan kha ama'n sawi ni kha a testimony ah khan maw? Ka hnenah chuan an ania lo kal a, engtin nge ti kha? Ka nau Saul, i mit vana turin an ti phawt a. Tah chuan enga ti nge i la awm reng, i la thut reng ni? Tho la, ama hming lam chungin baptisma chang la, i sual te tleng fai ta che, a ti. Lalpa Isua fakin awm rawh se. Lalpa Isua Krista hminga tlen fai kan nihna tur chu Mi thianghlim kan nih theihna tura Lalpa ngaia kan thihna chu thihna hlu a lo nih theihna tur atana Paula'n Korinth mite Lalpa Isua Krista hmingah tlenfai in ni e tia tlenfai kan nihna tur chu Lal Isua Krista hming lam chunga hnimphuma sual ngaihdam nana baptisma kan chan hian Lalpa Isua Krista hmingah tlenfai kan lo ni. Hallelujah! Chutichuan kan Pathian Thlarauah tlenfai i ni tawh. Chu tuia pianna, Lalpa Isua Krista hminga hnimphunga baptisma chan chu sual tlenfaina, sual ngaihdamna, chhandam nihna a ni tih Bible-in thuthlung tharah vawi tam tak a sawi. Tin, Lal Isua'n Nikodema hnenah a sawi bawk. Amaherawhchu chu tuia pianna ringawt chu a la tawk lo avangin Thlarau Thianghlim baptisma chan a lo ngai ta a. Chumi tifiahtu chu tirhkohna thil tih bung riatah kan hmu lo. Samari khua mite khan Pathian thun an ngaithla a, Lalpa Isua Krista hminga baptisma chan tur a ni tih an hriat hnu khan Thlarau Thianghlim an la dang lo tih an hria a, Kohhran puipa te kha Petera te kha Jerusalem atangin an chhuk vang vang a, tui a pianna cho a tawk lo avangin Thlarau Thianghlim baptisma an channa tur atan rawngbawl hna, kut hna rawngbawl hna an nei sak a, Thlarau Thianghlim an lo chang ta a ni kha. Chu cho a ni lo ve, Efesi Kohhran te pawh kha Tirhkohte thiltih bung 19 ah khan Paula'n zawhna pahnih hmangin a zawt a ni. Thlarau Thianghlim in chang tawh em? Zawhna pakhat la chang lo. Eng baptisma ang eng chan? Ha. Chuti nih chuan tui leh thlarau a pianna hi Lalpa Isua Krista hmaah mi thianghlim kan nihna, tlenfai kan nihna tur chung tui leh thlarau a kan lo pian hnu chuan kan thihna hi Lalpa ngaihah a mi thianghlimte thihna a lo ni ang a, kan thihna hi Lalpa ngaihah thihna hlu a lo ni dawn a ni. Lalpa Isua fakin awm rawh se. Chuvang chuan vawinia hian Lalpa hmaah misualte thihna ah hian lawmna ka nei em ni tia Ezekiela sawi ang kha a lo thlen lohna tur atan Lalpa ngaihah kan thihna chu nang leh kei kan la thi dawn kan tih kha mi thianghlimte thihna a lo ni a, van khawpui khi lawma a lo au theihna tur atan Lalpa Isua Krista hmingin baptisma chang ila, Thlarau Thianghlim baptisma chang ila, tichuan nitin kan nun hi Lal Isua Krista duhdanin hmang zui ila, chutichuan kan tawpna ni lo thlen a, kan taksa lei daia phuma a lo awmna tura thihna kan lo tawh hunah, thihna kut vawtin min man hunah van khawpui khi lawm anga Lalpa ngaiin kan thihna chu a mi thianghlimte thihna a lo ni dawn a ni. Lalpana thu kan za tanah mal min sawmsak rawh se. Amen.